Diki zai hi beisei phak bak hian ngaihthlak a nuam ka ti a, a chhan chu a zai hi dam dep hian a zai a, a hmel zawng zawng nen hmuh hi nuam bawk sia, a zai hetiang enge tuna a hlasak sawmfang hmun tih ang chi te, hetiang ang chi Zo Mizo folk song kan tih ang chi ho te leh hetiang ang chi ho te te a han sak ah hianin a zai zunah hian uaina zual ka tia tunlai love song leh eng emaw a sak ho ai mah mah hian a chhan chu hla sak hla sak nalh har chi an nia zaithiam na zawng hian an sa thiam miah lo nia tiang ho hi hei Sawmfang hmun tih hi Pu Upa Rodingliana phuah a nia. Chatuan ram in pan san tawh a, ih mi hian thu hi an lo va thiam in an lung len dan hi an lo va pho chhuak thiam thin em tih hi rilruah hian lang uai uai thin. A hmel te hi tha nia dik hi. Vawiin chuan len rual chung nen ram tuan relin kan thawh sawm fang cham duai ka thlir vel a tur nipui hrang bung hnuaian ka chuan vel a a kai chiai e romei zam leh chum chi leng vel te. Lungrual kan chuan ka nuam e sawmfang hmun nuam Thal favang tur ni nem duai hnuai an maw Duhten hrilh dun ila lungrual thu dil zawng Matiang sawna len dun ka nuam kan sawm fang hmun mawi a. Umm hei sawmfang hmuna thlawhhma lo buh hmun te hetiang ang chi lungleng taka an sak pui vawng an zai pui vawng vawng a tin lungleng taka phuah chhuak tur chuan a hmunah Enge hetah lo va atanga a hahthlak zia te, a hrehawm zia te, thih leh dam kara mipa lo va chu thih leh dam kara leng ang an ni an tih ang mai a kar atanga hete inthlo chho bek bek a hnuhpui hnuh hnuhpui hnuh hnuh hram hnuh tual pawh chiat thlengin a han ti chho a khalaia Ih a hun hrehawm te, hun hlimawm te khatiang zawng zawng han pal chhuak chho a, buh hmin tan, buh lu eng tan eh thlam lam thlak atanga han hmuh an thlir vang vang hi chuan eng khaw sawi set set lo hian lung hi a rawn leng nghal em em ringawt mai a ni. Amaherawh chu lung len dan hi ngaih kan zuk nei pawh a ni lo. Khawtlang lung len kan tih ang hian lung hi leng vawng vawng duh a, Heti han mi lo a han feh ringawt khawpui atanga ti han zin chu a han kal ringawt hi chuanin a a nuam a nawm dan hi mahse hetah a bul atanga lo thlo tute lo vat tute thlai chi lo thlak tute buh chi lo thlak tute hlim leh lawmna ang hi chu kan phawk chhuak thei meuh lo hetah thlan thipul kaia thlawh chhuah Kan ni e ti ni awm taka rah an lo chhuah duar mai hi an lo chhuah uar tawh mai hi chuanin kan thaw rah kan seng dawn tih hi a lang chiang a, rilrui hlim a, nun a hlim a tin kan thlai thar ei te hi a tui bik a, mi ta ei ai chuan a tui bik a, a nawm pawhin nuam bik thin a ni. Mahni thawh chhuah ngei hi chu a hlut dan hi a dang em em ringawt mai a ni. Mahte a ram chuan rel a ka dawn changin Kawp lai di then hnu kha a tho leh e Darang tawn ni a her lawng maw ka chuan vel a Hlim ten tuan zai reng ka rel lo kan sawm fang hmun mawi a. A thawhna nawlh luh leh hmain a ni daih ang. Bialnu then lunglen lutuk laia bialnu te kan ngaihzawng te nena hlim taka kan tual chai ho na han hmua han ngaihtuah zui rauh rauh a, hnathawh tum hi chu e harsa duh tak a ni. Lungrual kan chuan ka nuam e, sawmfang hmun nuam. Thal pawfang tur ni nem duai hnuai an maw. Duhten hrilh dun ila lungrual thu di zawng. Hmatiang sawna len dun ka nuam kan sawm fang hmun mawi a. A va lunglen thlak vawng vawng ve, music zawng zawng nen. Nang ngaihkum tluang hrui ang a sei dawn nge. Lamang let leh hianin i mawi si lo maw? Tiam thu di nem ten min hlan zawng te kha min fan chhuak leh vawiin ni chuan kan sawm fang hun ngei a. Lungrual kan chuan ka nuam e, sawmfang hmun nuam. Thal pawfang tur ni nem duai hnuai an maw. Duhten hrilh dun ila lungrual thu di zawng. Hmatiang sawna len dun ka nuam kan sawm fang hun mawi a. Umm mi chuan an lunglen thu an ngaihzawng hlui te an ngaih thu mawi takin sawmfang hmun thlawh hma nen thlawh hma an feh a. A khan a chin a ka sawi ang khan a lunglen thlak thin zia khatiang zawng zawng nen Upa Rodingliana hian a rawn hmeh belin a rawn hruai khawm thiam a, a hla thu hrim hrim a rawn chheh chhoh dan hi a ngaihnawm a, tin hla hlu chi, hla chul thei lo tur chi bawk a nia hei pawh hi nakin zel thlengin an la rawn sa an la rawn sa zel dawn a ni. A lunglen thlak Vawng vawng thin hi ka tia thlawh hma han hmuh a, buh hmun, buh hmin an lo kur siau mai te phei hi chu hmuh a nuam a, tin chutih laiin thlai rah leh an hnah vel awm tan vanglai tul vanglaia lo a han feh te pawh hi lehlamah chuan a hlim awm a, a nuam a, nui bawk bawk leh lawm rual lawm han neih phei chuan lawm te nen nui bawk bawk chuan kan infiam a tikhan fanghma thar nen vaimim nen thlam lamah ruah sur tlan chhiat in an tlan lut leh rum rum thin a vaimim rawh pahin tiang a nuamin a hlimawm em em thin a ni. A rawn satu hian a inhmeh ka tia a nun zawng zawng nen A nun dan thin kan hmuh dan zawng zawng nen thlawh hma atangin kan hria a, dikite chu an hnathawk atang an hnathawh nasat atangin hria kan nia, kan hriat tanna pawh a ni hlawm a, a tam zawk chuan. Chuvang chuanin a inhmeh hi ka tia, amah lo hmeltha bawk nen, a hla thu a lunglen thlak bawk nen, tin a video a lunglen thlak bawk si, engkim mai a hmuh a nuam vel vek. Mai ni. Awle, hun hman nuam vek ule.